Chhipsama ziak tu tluangi zadeng atuka chuan zong tra chu ipte puya chuan kanu chuan ada khoma min zor tira ni chu khola ya ka chhipsama muta ila engtin nge ni don zong tra nen hian engtin nge ka omang min nuyangem min chaina sat phangem le engpo ni se bahaduri chu ka va shil phota min zor pui turin ka vati ala pei thak lo zui henu em hi chu o ava han lak tlak lo tak em bi rupa chungin ka zwara achang le ka tlan chepa de ubok rin lo lutuk mai in chhipsama nu aron lang hlol ka in herlopa let le ka tuma engei zora min la ron ti zui i zong tra zoite chuan ka ti a e ka lo le sakang che min lo zui horo a ti ni chu oi le lo mai ro ti mai chu ka chak a chi si lo zak lutuk chuan ka zui ta a anunga zui det te chung chuan ka in siam chewak wak ringot an in chu kan thleng ta ka za ang nge in an in kota chuan chhipsama le a thian pa ni ngei tur hi an lo ka va han zak ngoi ngoi tak an in chung chu kan luta anui na en kwal lai chuan nu engi a alo ti thwaya zong ta hi kan dor ve nge ati mai chu oi tlan chwa dei ka chak ma se ama pui ro chuan ron thlang ve ta dei mai ka ziat pe lo ma se ke ei thawang ti ti vel a thian pa nen chuan ruma anin zui lut ta deya zong tra lo ei ve thin chu lo ni in ma se ka zak tho heti em a zak tur hian tinge anu hian min siam le nidang ate chuan ka chhipsama ka hmu in ka lom thei em ania tuna ve chuan ka zak em zel to ina ka ho a shat phu lo ma se bahaduri chu ka shil ve ta thawa local ve pe hlei lo kha a phur ta viau mai a thian pa ngut chu alo boi pu lo nia ka zor pui tong che min ti ve la ni chu i du le nang ma in zwa ro ka ti mya ka som lai po local du hlei lo chu nu ani a mel che bahaduri chu kan ina chuan lo lang nga la ni chu a fa han ler ko chiang tak an ina kalpui tur chuan min han som tamaya ka thien rim lutuk chuan oi i zak thei lo ani chu zana an siam chwa lai khan i mu thlumi i du le nang ma in vakal la ni mai lom ka lo ti hluai ka kal ngam ve te lo mai ma se min som keu keu ta ka chuan a to pa chuan ka o ve ta sham engi kan vati chuanang ka ti a lungai su ala ti zui ani chuan chhipsama kor an tlang bana an pho chu a pot thla dei lo ni a hi kan va pe don lom a ti ni chu bahadur ilova han lerin ilova han zak theilo em o ti chung chuan kan vakal ve ta thawa zak viau mai la kabulamia zak lo tho lom le ma se ka ha kanot lo le ta chu chu ka she chuak chia bok tung tam lo wangai don ani hi kan valuta kor chu pe ka ngai ti in bahaduri chuan chhuan lama siama ama ngei mai chu a thian pa nen chuan an lo thu du na game san lo khela kal leng hal mai kan tum lai chuan chhipsama chuan lo leng ve mai ula ati a angai lo ka tia chwa ka tum lai chuan bahaduri chuan ka sama lo kek le ta anna meli ka ti twar o kan lo lengang afa ti ni chu afa han ngam mai tak ka sama ke na na zia chu ka sama thon vekin ka sha anua chuan kan va thu ve ta a eng mo kan soi khoma ka lai na sa si ka ha kala notebook si lo ka tong thangam hlol lo chhipsama chuan chapali chu iwa zoi oi ve ti chungin kabula chuan lo thu a ka tong lo char ka ha tal ka lo not lo ni ka tiril ru a keima po chuan ka thorim chu ka she thei vek box si he tiang chuan ka tong ngam don lo ifa in thlashung em ve ati a le lama hoi chung hian ka in thlashung kher lo ka lo ti a sheve ni om tak hian zong ta in me mi ati mai ani chu oi ka sen vekin ka sha ingwang nge kan me ringo tang le lam hoi chung zel chuan ka ti a ke ni chu kan me a kan bedroom po anam hak mai ati a an vai chuan an nui huk mai an lo me ve ka lo nia ka zak du ta bik lawa pa ngai tak chuan ka tong thei ta
bahaduri la chu pangrem ang mai hian chhipsama thiampa bula chuan a bet vun to mai sia ava han zak theilo tak em a mu zo lo thei nen chhipsama chuan kan thian te chu hun thol pe turin chokalama chuan min hruaya a tul kher lo ti chungin kalo la du lo zui min pot lui dor tho chu min hu chuan thingpui aluma a thiam ve te chu mak ka ti reu reilo te chung kan ngoi renga a nuwa chapal moi a ron ti le enge chhipsam tin kalo changa ka chang ring ma ma ni ka sheve kanya a ti le a eng chu ka ti chuan min du ti an ti mai chu ka sen vek po ni to lo ka al hlua in ka sha ka thi sen jam te chu hol pop ang mai hian a om ka ngoi reng ringota reilo te a chuan nia ka ti deuh thor ringot chhuat ka en renga kan ni de anga fiam thu ti tak deuh hian a ron ti anui moi kher mai ka ti tak tak a ti le a ka ti ringot kan chevela chuan halpua a ron puak eng chhuai in ka sia kalom na le za na chuan min fan chuak vek muti chetur tokin ka voya chuak ta thut a chuak lak lo si ti ngai na om lo chu zoi muang in ka voi suai thom ka nei don lo mo ka ti hnuwa a top lama a ron rita pet oi ka zak lutuk ka shelo der mak chhipsama anui tet ka za zela bahaduri te ka va bi dek ka anni pani la chu andul kiar an lo in mu me khi lo nia a fa han ho tak innu pa chuan in rai hal der lo ka fati a bahaduri a phu zok mai sum nei rong min ti phuna salutuk ati a e i cho ka ti ringot kham lo deuh chuan kan ho de ya ho do na chuan lo leng le ru o chhipsama chuan min siai zo ka sen alvek ringot kanin bye vela kan lom ru phian kan ho ko nga chuan kan thian dun chuan kan soi dun vela ma se shiat lo kan nei tatlat mari chu tunge ni ta abial nu ni lo em ni chu kan buai na ni ta zan lama chuan voina thil thleng vel kha ka ngai toilet vela nuam ka tilu tuk chu ka zuang tor dar thlanga ka chiat zia chu ka mukur ka nui na sat pau le ka mel che zwal le ngal cheku fing tak chu ka ni chhipsama chu ka va teksa mola engei ti kamudon chapal moi kan ner suk mari chungchang zo nga in ka sia mari kha ibial no mi ka fatili a ni se nang nen kan ni theido na mi mol chur ati ni chu ani tu nge ni ka ti le vat min reply to ei lo biak zom vak ka zak deuh box si a mai chana ka zot mai nyang chu annuwa chuan kamuta phota atuk jing dang ang bokin ka tho tai le hle a tho mai chu tumpo kala tum chin lawa ka ti tura po ka ngai lem lo daria le chan via chuan cho ei turin ka tho ve chela ha po ka not lem lo ka mai phi phei chu khoi lama hi ni rengot achang phei chon ka tho tai lu tuk hi ka chung ten ka thi mon lo ti fo kei tho thei lo khophian ka mu zia le ngal o heti chung hian ka chhipsama te ina kala loi don chu nia ka tiril ru neu newa min nei du don em po kala hrengot lo sum nei song har chuak te ka in beng sok chumin hu chuan cho ka eya puar le chen tron khop mai ka phone na lo ri a chhipsama ni kalo leng don kalo thleng trep aron ti oi tu na kher chuan a chi lo lutuk ka cho hmam tun pa chuan ka thil ti nok ho chu ka ti fai zunga zung tra ka le zui ka ha no nge ngai man mo lutukin ka vanota ka samla chu a nok ro pui si o avaron kal fu lo tak em minute ni chungin engkim ka ti ni main ka sia chuta message lo thleng le ka fiam che ni kha kalo kal lo aron ti le ni chu ka chang lo chiang a sin o ka lo boi ve to te reng nen ka man mo lo ta ka zong ta ka pai vek zui ka uilu to ka bol lo bom ke en ngoi atuya sin le mel phaka chu ka ti lain bahaduri chu lo lu ta insiam ro le na ngai a ve le ringo ta che
Cho ka lei kham lo ka lo ti min pot chuak dor dora ka thu soi engma ngai sak lo kunga aw long long chung chuan nakal zela ka zui ve zel mai boka Chhipsama te in amin hruai ni chu mel chenu mai mai chu zak lu tuk chung chuan ka valeng taringot he nu hanza theilo dan hi chu o rin angein Chhipsama le a thiam pa chu an lo om du na min lo be tha hle ka zak angreng ma se ha ka no tlat rin a in ka tong ngam ta fu a kan thu hawa tiam thu an tho no no lai chuan ka zuna chuak le ta tlat zun ka dila bedroom lama chuan ka wazung ta a ma se lo om le ta zong tra ka e ti ka thei hila ka zung man to si ka zuna chuan anam ta hum mai oi tuya ka tleu na sat pau le anam na sa ni mai in ka sia ka va han che em o bedroom atang chuan ka chhuaka kong khar chu ka khar phui mak an lu main ka hong nge yangai kanin kom chho ve zela kanin nel viau nuam po ka ti ka che chat lo chuan Chhipsama bula om po nuam ka ti ve reng ti chuan rei lem lo ta kan lenga kan hota a zia viau bedroom a tu man lut man lo in ka thleng chu kanu chuan room lu tu ka min lo enin ka chala chuan na kuk tol that chenu khongei len le do do to a kanu chuan a lo ti a ana ka that chelo ka zoi oi ni hi tin ka lo chang ve thung nang lul kha i zoi oi lawang tin min en room rap ka room a chuan ka lut nang nanga room a chuan keima te chuan ka tei rak raka o ka hre chuak mari chung chang kala zot lo fo sum nei shong I thuak hi khonge om em thina zo poi mo te reng nen ka in ne ni ber khuma chuan ka bok thlopa rei lawa ka mu hil le ringot tui taka ka mu thil lai chuan kanu chuan min ron phi tho lop ka har chiang hle ka chil thli zong zong nen ka lo mu chu lo ni a ka rezain ka in hrupuak thopo kala tum lem chuang lo ka khum aya du hi ka nei don chuang amoni le ka ti thin rei fe nuwa dar zat ka ena chu e lo hun le reng to chu e hi chu ka phur ani man mo tokin ka thawa ka va eya ka e tam lu tuk chu ka che theilo ti ti taringot ka thutum bur mai zana lo ni a van nei thlang nge van doi thlak ka ti don ni kanu chan cho me pek ngai ti a mi ina kalangai chu chu tu dang ni lovin Chhipsama te an lo ni ka va in uluk ve hle ka zung lok thlap bok ma se an in ka va thlenga rin lo lu tukin mari lo om o I swanu ming pu sia chuan awa han zak theilo ber ka thei patop chuan ka mel ruma a thei patopin a hmel chiamin la ti zui ka chhip thlak hrep chak Chhipsama chuan min lo siai zewa in po ka en du lo ka va text ngala I du tak chu nei ang che hmel chepong ka va ti a ka du tok der ka thu topa biak po ka belo Chhipsama nu le kanu chu anin kom mol mola in la fel fashana mari lo thuvel po chu ka hmu enge mo ti ve ni ka thut chung chuan bahaduri ka va shil man vek kan rel na sa man mai mai sin o ka mel rum na lama ka mi ta par vekin ka sia Chhipsama chu a ko a thla ti an la dun vel ani chu oi ka mit kham zia chu a ka ngei lu tu ka soi ngei na pu ka shilo chu min hu chuan kanu chuan ho rot ta a rang lu tukin ka chuak Chhipsama chuan min lo bai bai vel ani chu an hrep ka chak si chung te anom ve tlat bok si ka zong ta ina ha ka lo not ta kher ani te ka ti thul ina zung lawin an ina ka va zung kher lo ani an bedroom ui rum rum khopa ka zong ta ina rim vathi nam ka du to a ka zung lok bok si ka thin rim chu ka in so nok nok chutia ka in so nok nok lai chuan kanu chuan thla de mi alo ti a enga ta nge chu chu ka lo ti vin hlak I thlabi chiar a ta chhuaka ang ema a ti a e ka ti ringut in kan thlenga bahadur engkim ka shila ani la chu adu taka nei to ni boka angai lo sam em zui I che ema adu che kha mak ka ti renga min la ti zui ke aya ale chiar sen lawin I che bul bok fe ka lo ti hlura zana chuan ka mut muna chuan ka in ngei to angut nguta ka mu hil theilo cho chu cho nge zanreya karil runa chu cho ka va enge ka oma va han nuam thin si em
mà xe kan ni ve chawa hetia han om ngot mai chu a za thlak ka ti let ding si Chhipsama chu zan zan a chon ka va text mia nang len hian kan ni lo o I lo she don ya ka ti mia a lom fashion chuan kamu mak ma se kamu hil thei reng reng lo ka har kura ka sa up bok po na chon ka va dinga ko ta te chon ka tei vela street light te en em awang chuan zan lai po ni se ka hlau lem lo a en hian eng pup mai chuta be sei lo lutuk hian mari chu phone biai na lo kal phe ni chu che fashion hian ka lo en ka mel room vela min lo nei deuh chuan Chhipsama a bia ti ka sheta uno deuh chuan a be vela ni chu oh hei apan min lo shoi dona atiri chu ka she theya Chhipsam I mak thei e ti pa chuan anwar no vela ni chu ka in sum zo tangang lo cheve ka va ti deuh sak min ron mel rum ngang mai tho ui mel ve a ron ti le deuh kher chuta rum deuh ameng chung chuan kal tlang atuma habal ve ka ti le kher chu a in sum zo bik lo aniang boina I nei mi meli min ron ti a nei lo mel ve lowi ka lo ti sam et ka chong kor mit chon ka en sho a I mel chiat chiat nen min la ti zui I chezok fe min en ro gas buri an nen ka ti a kan in nyal chho zela kan in suala ni deuh ber mai me chia ti taka kan in kek vak vaka achang le ka sik vak vaka chutia kan in sual lai chon kanu te chu an lo thawa kan thom chu aring em lo ma se kan in kota ni miawa kanu te chon min lo hau vaka mari om lai chon kanu chon min pen kor kor ka thin rim zia chu ruma ka lut maka ka trap lo chau karil ru te te in Chhipsama a bevel chu ka ngai to a zak lo ka va han ti ngoi ngoi tak kan in chu ani rengot ava han thin rim thlak tak thin rim lu tuk chuan kamu hil dai atuk zing alo ni a zing dang nen na nang lam chong lo ka thau pe lo kanu chuan min ron soi nok nok inge ka lo ti a thau ve em ro za pui om nu I chen ten lo len so kanu chuan a ti a ni zan thil thleng nei to lek lo chuan ka lo mu le she pa lo ni bahaduri ba ka ni le chong lawang tiril ru chung chuan hole ri ro se ka thau pe lo ring de win ka va ti a chuta mi pa o ngei mai chuan a chi do na moni le alo ti a rang lu tukin ka in per thawa ka va bi thlamai chu Chhipsama lo ni heti chon ka mu thei lo ka ha ka va not sok soka rei lo te chung chon ka chuak thwaya lom lo deuh chung chuan engei lo ti ve le ringot ka ti a kanu chuan om phung she vero min lo ti a ka chiat khum vak chuta Chhipsama chuan chu ei khomang u kan tia ka lo som che a bahaduri te po an tel dona ati chuan ka pe lo ka lo ti thwai chu a he sia a zakani kha kanu chuan a lo ti man mo ka zak thlot love ka eyanga e hi an tlem e mai tin ka lo la zam lo phian ma se kanu chuan kal turin min ti tamaya hre deuh chung chuan ka kalangai ta e rong in bol chopa in kompa na hun deuh reuh nen chuma dar som le chan ve vela kal chu ti a I thu lo mange ka lo ti zot zot I lo kal thawang min la ti le ngal Chhipsama chu a hota a ka van she ngoi ngoi tak ni zana ka message thon ka ngai to phei kha chuan ka zak ma ma zok ka in ti fai ve a ma se ka that pha chuang em lo ka vakal thor maya ka zak kher mai van nei thlak takin po na bahaduri alo tong zwa zwa alo zam lo phian ani po za lo chuan engei mu ka za bi kang le ti chung chuan mel chenu ka va ti a I cheber min lo ti sia an in chunga chuan zam deuh chung chuan ka thu a mel sha tan lo om nuala kan vai chuan kan tam lem lo Chhipsama chuan min lo ko sanga a room a min hruaya a room chu mei che room ang mai a fai em ani ka room ai pon a fel fai zok chuta ka thin rim in sum thei box si lo chuan room a kan lu rual rual chuan inge ka ti twar mei che pa nga yang hian om vela dam thwa min a ti a ka om lo mi ka lo ti hlak
khatiang in mi pabula au vak tur ani mi atile a kadule ka au per perang kalati zwa zwa soidun tur kan neya ati sapa enge kati a kazam ve ta deu enge ni zan khai omzia aron tile a enge ni vak kanin swal chu hringa ye ni karing kan ni ngai lo ti sia enge thleng enge omzia atile a kan ni lo ni mai alom enge boy na tura oma mi kati vak thadewin soila ka in siam thadonia enge kati swal ati ta ka chuan kanem ta dewa a mel thangang mai ka ngoi de wangwanga min du tak tak lo ti ro kati ta a ka du che lom ka du lutuk che ka oi lo thin rim zi lo chuan kan in hial fiam nak naka kan in kom thale hle kan ti ti fe nuwa chuan alo om na ya enge ti don ti ngei to chuan kalo zam hle min lo nei zela Korean drama hi ang tel tel min mel pa chuan kalo en ve a gu chun pia ang tel tel bok nen zama wa ol si em nai se chota chuan min en to chu ta tak chuan lem kan mit kan sing ve ve hetiang ang hun romantic hi lom ke ni ang mit che che theite che chiat na chu ka ir tur in tham vel chu ka puma chuan aron so chuak ta mai ir uk chu ka zak bok si ka chunga chuan ka hmuam up tang to ti thei nei si lo chu le Chhipsama chu kan ro sona in hnoi lama chuan ka tlan thadei mi om lo na la ya chuan ka ir hmuam chu ka chak chuak luka awa han boy thak tak enga tinge ka chet chiat em zel le ka ir la chu dal ri manam huam le nga la ka puma tanga alo chuak cholai ri vel kha Chhipsama na chiat lo sham ka be sei zak tok chuan in hnuaya chuan ka chuk thla le a rei lo tia Chhipsama po chu alo chuka zoi sa phian tinge aron ti a kanui ringot kabula chuan alo thu a bahaduri po abial pa cheve te nen chuan an lo thu dun ve chome vel engkim an lo ti fel sa vek to a ti turvak om hek lo le Chhipsama nen chuan ml kan khel dun vela alo pro em le ngala nuam ka ti phian rei ve kan khela ka zana po zia ta deu achangin kan zai hawa games te kan khel ho thul anuam phian chote kan eya ka insuma ka ei chau du bik lo zong tra ero kan me lawa azia phian me ila chu ka insum theidon top si lawa chu kan ei ma viawa choi khama chuan rin lo deuin mari lo lut ta hlol ka khong vekin ka sia Chhipsama chuan alo kwa anin be vela ka sale pup pup to ma se chu ta le rin lo lutukin Chhipsama chuan anawa ni thu soi ani chu o ka fa han zak zo zai tak em heti em tur hi kan lo sin ni zan thil thleng te chu ka om lai nge mai chuan mari chuan a hril ta vek oi ka zak lutuk Chhipsama chuan min ena a chhun zom tur angai thlak nom viau mai theina o a story hi comedy lampang ania a tlemin alo no pangchha mai theya ase nui za thlak tak tak te alo om le zeu zeu dona min lo ngai thlak sak ram turin karon ngen le chewani